Phuarai ramzo len tupui kaivel le parmoi tinbom kan ram zoram moi je hi zofaten kan thatok lo fo maya ahlutna le amoina hi thang thar zinga po hian injirtir kan mamo tak meu ani dimdoina chang shalavin kan nom kan maka kan chingbor bor mai han hu hian rilru na thin si ani hi zofaten nungcha le ramngo humhal nakonga ma kan lakna thalak kanin ti mu chho zela chuti rual chuan videography ro ahar sat ema wangin kan le wortok lo leya mi patam takkara tuna hian boifa nai le a video te kan thlir dona nungcha thla chi sang sang alakte kan thlir ho le dona ni camera a po quality sang lo man to lo Nikon P900 chopi anti mangani ya cameraman tam tak chuan an man that du lo tepo tila a ai tawon nei zo wang tepo ani thayanga ani na taka chuan heng ai tha man nei tan chuan nol tur jinga meaning yang chu Nikon P900 man har mai ti thang lo tan phei chuan luak ti chuak thei khop a full zoom phei chu phena salutuk ania chumi mang chuan handheld ngat kutaken ngat tripod tel lo monopod po mang lawa thalak thatak aron nei hian a quality san jele thalak athiam zia a pholang chiang hle a fak lo thei ani lo tun chuma po hian chu thalak to ho chu kan han thlir don ania ama chanchin lam ain ngeng thalak khi nungcha te chungchang hi kan soi ber tur ani hei tuna kan mu kang lai black stock kan ti te po hi kan ram lui dunga November travel trainer on thleng trana chung chuan chung u no te anei rualang te tuyan kama chung vel chu an cho ani ber thina thalak tur wang em a heng te po hi a hnai lawang ti a hriata a hla thokhat ti a hriat view ni tin he Nikon P900 hian mu thlok lai sawa thlok lai te pe chu steel lak lei thei lo khop ani focus a mu lei thei lo thin amuang em ani tlang puin a video hi chuan ala zia hret a chu po chu thil har satak ani tho mai
hetiang di tur hi chuan tumru nga ya bei fat nga ya incense so nga ya hlo khoi train nge mu tur a om lo ti la kan soi sual lawang awan nei fal te chuan thalak frame an hral ani mai thei a video ngat phei chu ati ngai na la om meu lo ani ber zoka kan ram mamu em mai atana anin pek na te an thorim na te ngai tu chuan sum tam tak lak lu na tham ani lain mani in seng so hlirin hetiang hian an kalpui ni heng bong te hi kan rama hian an tam em thina tuna chuan a rual te po hi tun ma anga thlok dul kan ti kan mu meu to lo tuna kan mu mek emerald ku hi mizo ming kan nei lawa anno te la pui tling lo kan han muwa savamoi wang tak mai thang fen pa bob lam chi ani ti te po kan hria ang heng thu ro spotted dove fan ti ang chi hi chu kan langa pol ani hei po hin suat an hlo hle maya tun la ya an kap thana sa ti kan hro me tuna kan mu mek vamai tai ludum man ti apa hi vamai tai ro chuan an nal hle maya ain ang lawa pa hi chi ni anom ma khitinga ludum lo anu hi chu hring dal lampang deuh vek an nia sab moi tak mai sabatri jat mai an nia thalak po ahar ve pol tak chu an ni kan van nei khop mai heting kan mu te heng ter kan ti ho hi kan rama dai vela te an la om nek ka ani po hi thasikalo ho thin an nia ran nung ei chi an ni pi te hi chu kan hra thau om heng hi om trial chi nia om trial lo anom boka om var anom boka tin heng common kingfisher an ti luidunga sanga eichi ho hi kan rama an om renga ate kai kung ra la chuna te ber ani hi lo me en chianin an color combination te anal em ti chu kan thra thau na rin om tin heng chem hur chi sang jiang a heng hi te ber an ni boka mu turan tam viawa sashing eichi le ran nung eichi an ni kha heng ter ho hi chu pangang te thlok thei neu chi ei an nia ran nung an ei apa hi an moi khop mai an en tipa khak mel thei chu mu nom dai kat po hi kan mu kum tluan an nia ei po hi puitling zat chu hani lo mel chawan zonga he mu nom viau zelani thlai le pangpar chi siam tu peng phelep te hi pangang an ni lai tha mai kan du thin hi simatu khop mai tlakor hi ko panga te leya kwa nei chi bu nei chi an nia ran nungai chi pakan nia kan hriat dan chuan a dik mo khuai te hi abuan su he ka an no an ei thin an tia amaro chu ke ni chuan kan mu chi alawa kan nu le pa kum pa jok ta chuan lo mu thin po ani theye sawa thlok chak tak mai an nia sawa tam lo chi bok ani heng tlak or te hi sawa moi zet mai han ni a phun hor ne he nei ang khop mai phun hor ai chuan an lian hreta kan rama hian thingtlang ate phei chuan fe kong dung ko pangvela kon nei the thlu thina leiver har salo laya kwa an nei thina ni ituna po rannungan manan vor lova an se zoi achuk zoi te po tila ne omelem ol sam turin yenghen an te phot ta amunam khop mai tlak or te hi sawa hum hal ngai jing mi tlem tak an ne ome ei zum zekhi kan rama hian kum tlone an oma khe ner ai nan te ya an bu che dan chu danglam lo khop maya ano te hi pahni te pathum te pali te po om ve thina thing sang taka bun nei ngai lova heng per kan han ti te asang pol hi chu fit som ti vel bor te chu ani ve ome rang chuan fit nga fit tuk le ka sanga te po buan chep thina an uluk em maya heng lungsam kan ti sang te hian an char khoma apa puitling phei chu
black nei pet monar chan tiang deuh hian chhip hian duma pawl va maya a mawi em a hetian a wan nei hian an tui hi ni somni atanga sin somni pali bor vel te chun tui hian an op ve a ta chuan nili atanga ninga vela hian an chawm pui tling der maya an thlok chuk der man thin ani chu tiang khop chuan an thang chaka hengkara hian hum hal an ngai na chu sawang an ni awangin rul te le chimbuk lam chi te hlei lam chi te poin no emo an tui emon lo el sak vele thina thik takin no an chawm thin an enkol thin ani thuti ruai ro chuan an ngam wang ni lovin an no ven him nan chuan mihring laka po apui hian thi huamin no te hi op tlap thin ani chu tiang khop chuan an no te te tan an in pek na sang niam taka an bu kan muni pon phone a thalak chu te kuda khoi kher te ang chi hi ti lo ram mihring rim le su nu no chia lo a tha a camera ne na thla kan la ni pon a hla theyang per kan lak phak to ka an ma ni timang ang lo zonga thla kan lak hi kan ti tur poimo tak kan hriat reng tur ani ome tiang chuin zu tir zelila tun lai phone changkang hi ani lo zongin heng big takin sawa te tan hian kan mang ta fo mai hi apoi em ani ti te an soi ber taila ani shil daratan po thil poimo tak ani ome khenil nen hian in tiat lo de ma sen color point am an ram dan hi sin zok ma sen ang hle maya nan nun phung len cha je point ang khop maya heng nung cha zinga hian thil no te thlok sep sep ang chi eral tu an ni kan ti to kha heng thelei lam pang chi hi chi sang sang kan nga hlei kap sen te hlei lu bial te chepa kan ti te orang kan ti te kan nei nual kan rama hi chuan an la om ve nual mai an ni po hi hum hal ngai ji nga chuan an om ve tho ome heng zum zak te hi savatero te mai an nia apui tlinga pa chu amoi emema apol dal nal tak mai ania apodeu a grey le apole apodal le var lampang in pol ania chuan a chipa apa pui tling chu andum kal boka sama an chezia an nun phung shem shem hi mu nom em maya ngo nuai per kanan ti mun vela hen an khosatlang buya mun veng le ur out khobu kan tiang te chan om na lo chung chung khosak na mun na nia mizoram mun tina hian heng zum jaki chu an om ni te poina hriata kan ram hi an khosak kum tlon na ani thei to pin hum hal tlang ila kan mamo kan thai e chatu ran nung pangang le khaw vel eral tu an ni thlai min ven him sak tu ani ti hi han pomin han tha chiang phot mai le chu chuan an hlut na ati zolom me no anau te chon pe a chopek paina mai na multe an chu ela ani chei ani chu barana 95 vel book ani hi tiang kanan mu thei te hi alom hle mai hetiang la tur hian photographer ni ngot a theilo van nei nga ya sha tanga ya vok puipon acting tong nge tia ava tong thin an soi ang khan hetiang mu tur chuan chu anem va nem shat lak ngai ni ti kha sia ila du'a wala ngot tur omlo mu mai tur hian omlo ti hi sathiam tai le hetiang a tv ate kan lo thira wang hian ol sam takala kan lo nai vai takala kan lo du huna walak tur omma ngai chi ni lo ti kha ni pui ten sia ila harsa thori mangai beina sadangai ni chumle pai thale jung se na ngai ni ti hi kan hriat angai ome khoi chur kan han muwa heng te hi khoi chi sang pang par le thlai chin thla punana poimo pollination siam tu ni ti kha kan hriat to kha choring hi apa bi ka hian chi sang chi thum chi level kan nei ve ome ei po hi choring pa pakhat ania lat deuh wangin a samri anan se phalawa heng Nikon P900 chu zoom a thui wangin engtin nge hemi zoom thui tak mai hi khur manglawa lak thei ti hi poi ngai tu tham om
tlang ram mun nuam tak le moi tak khi kan enkol dana zir chuan tourism khom tu ecotourism ro pui taka kan ram hi kan din thei ti hi hre thar la ila tui kho thla te lui pui dung lui te moi tak tak le ram ngo tlang sang kham khokrok le kham rang kan han ti moi tak tak nei kan ni hi chhor thiamila adu om hle ani hei vadum deleng nu ania om hi an endeu tar hi apa chu pola thil thlok neu neu chi kan ti lungphur lam chi mot lampang chi hote le pangang thlen an ei ve a an tangka em mai ni heng hi kan rama chuan vadum deleng te chu kan hraviawanga an nu hi kan chiang vak lo zawka apa hi amoi awangin kan hria a kan nei ve nuala savatam ro chu an ni lo ti chu kan hriat tlan theuh ani kha a per thlak lama te a sa ei lama te hian rilru hi bengvar vak lo harwang vak lo se du am ta khop mai vatelal kan ti hoi trumpet sama han ti poi hei hi pa ni ya an ni po fly kachar kan ti ang chi tho ran nung le pangang ei chi bok an ni ya tuklo chu kan hriat viau kha kan raman tam heng chip te po hi kan rama kan mu nel nuala chip pui kan ti te chip te kan han ti te kan nei ve nuala abikin lawa te khoilai mun thoveng deuh mun fai laia anom du bi ka heng ho hi chu ngo nuai pik ang chi te chun om vak lawa heng te po hi pangang le ran nung chi sang sang an ei thina chung chu thlai ching tu te thana thian tha jingami an ni I thlai veng him tu hi asa ei chakin an thlir deuh lo la chu chuan an hlutna I hriat thiam chuan I thlir dan asa ei chaka I thlir na ka I thlak ve ngai ang ti hi kan ring tlat ani rul tha kan du lu tok hi chu amang an thlak lam ania atur nei la nei lo po kan that veka apoi mo zo ka chu saju liking lam chi liza chho le chung u le thelei lam chi ei tu an nia rul hi that rem mela chu bu thar tur kan nei mang lawang kan bu thar te kan chang lawang ti hi mun zo kin ngai tu chiang teng u hei the ner chu kan hria kan mu to a hei hi puitling ania aputar ran ti ho hi apa hi avara atumena de thek ve boka an moi hleya fly ka char ran nia ran nong thlok neu neu chi an ei thin thu ro te hi kan rama atam te lu nen hian tunlai ergan thra ka ana si thel thei to lo telescope nen hian an suat na sa hle apoi tak zet tani I can feel the special, I can see that it's true. Feel the love like we do. Be nice, no scratches, please. I can feel the special, I can see that it's true. Feel the love like we do. Introducing the Suzuki Bergman Street, the special one. thelei lam chi hi kan nei nuala orang an lian bera hlei kap sen in an dota hlei lu bial te chepa kan ti hote
heng ho squirrel kan nei ho sakei u kan ti ang chi te an ni hei hi ngopui mit wal nin kan hria hei paite mai an kan ti o sa ju thei pui kan tiang chi kha azi ga khian ra nge ni a khel ngang ang reng maya ngopui mit wal tin kan an da de unga tan ni kan hria tisual mai thei bok heng hi vate lam chi kan nei bok ani hei hi chu vatel truwa kan tia ma mun vaten te boka kan langa viwa nga han ti hian tam tak an ni lo ti ro hi chu satai la mu tur an lom deuh ve nuar ani ti na ni deuh ber mai he ram ro pui tak pathianin mal som na nas taka vur hi ngai hlui la chu tunaya khovelina amer hriat de tangkai zong hian kan en kolin kan vong him thei ni ti hi hria ila heng tukhum vilik ngei te pawh hi savatam em thina kha an lo rem zo ta hei chingchip ral khoi chi khat te ro te hi chingchip ke jung pui tiat pawh hian an hlau hle a an chi ngor thina ni tuna pawh hian mai lian fe mai a kuwa pulut turin an pu ni kha vahui no te kan hmua vahui hi a ruala somnga ruala zarul thlok du thin kha tha rem an lo ni ta hi poi hle mai an tam ta lo vadum deleng pa kan hmuta ain chei uluk hle maya tikhian tlezak kin a chil ten hnoma thlan zara a hmul eng emote tin a hrik te pawh en ve bok ani hei he chin rang hi dangdai hle maya thingzara zo a enge ni ran nunga zong nge ni a let le thina a pulu ta pu chuak le tiang deuh kha ni a hmu nom reuh khop mai a lom oma tlan zet reng boka chumi pa chuan a hmul lan ti puka khilai khi a khosak dan khi mu zen ngai lo ani ya adang dai ve hrim mai tin mida ti tlei hle bok ani chin rang te hi lui dunga korkam kovel mun hulai bun chep thina khoi phak lek ani thina wangin chu tiang laka chuan mihring kanin ve na ngai ma ta kanin thla chhon na la ain thla pun na lama kan ti hlau thongin kan ti sukuk theia kan ti che thei ani ti te pawh hi ngai tu zel lang u thi zil hi a rual om dul thin an nia tuna ya pawh hian an la om na a rual tam tak ka hmuh tur an om ta lo hi pawh hi hle mai hei thlau kor ha ti ten a hming an vu maya thlau zinga chuna te lampang an ni heng pawh hi kan la nei nek a thing nget le thinga ran nung thing hawngkar mi te han ei thina tun tu mai ro chun hei pawh hi in chei ani hmel khop mai a in zara a in chuka a in uluk khop mai hrik te pawh nei veng ti a rin ama chung te pawh chuan in en hle ni ma na he sava hi kan ID hlei thei tlat lo maya a pian phung le lu thein vakul anga a chang hloi ro chu om lowa tuimal far fep a han pu donin at mai hnoi vela de awarne de boxi lowa cho ei lai ania ei ter kha apa kan hmu to kha cho ei lai tun tu mi hi an nu ania tle min an danglam vele hreta hnung lam chin ang viau tuklo ania ni om dan ni eng om dan an zir lo wangin a fia tok thei lo a
hetiang khopa ram leilung hausa lu abik takin nung cha te tu len ram lu tak mai khovel ram chang kang zok tena angai san le angai ven kan nei ti hi ngai tu tharila avon him le ven hin lama hian tran la le zualila a thavio maya theito phan chua chulam pangkonga a beitu han ni hian a chang chuan ril run a chang a oma beidon chang a oma a ha thak lamani hanti thlo chang te po hi om ve thin amaro chu chumi wangrang chuan ngoi reng thei kan ni lawa kan tu le fa thang thar la om zel tur ten a ming bak an hriat lo tur tam tak an om ta a tuna kan nei sa te hi a thalak tal an la mu thei ta kin ti in heng environment and wildlife conservation lama tuimi photographer kan ti te po hian beidong ru takin beiseina nei si in thang thar ten a thalak chautal pon mu ta kin ti in an bei sham ani chungkonga chuan zofa te mi puite har tharila thang thar ten atak nge an mu theya an tu le fa ten heng nung cha kan rama om lu tak tak te kan ngopui ro pui tak tak te an muwa ataka an la soi chon ve zel theina tur hi ataka an soi chon thei tur hi nu che turin rilru siamang u heng vahai kol hok vapol kan ti te pe hi chu mo mai turan om talo a thala kan han hu thei te hi tu te mo thorim wang ani ti hi she ila ngai hlu de udavila heng ahum ha na konga kan rama photographer tlem te kan nei te heng ho hi do mai lavin an malak na hi I thlo pangu ti in mi puite kan som cheu ani e iram hian mal soma tam takin a vur che a ei tur a chu sak che a borok thiang hlim le in tur a hlui che a atan thil tam tak te theilo ma la ril ru thar pu in enge iti ve thei ti in heram tan hian mal somna lo ni veng che. This is a moment of silence for all those boss-pleasing, skirt-chasing, side-parting, Mr. Perfect, Mr. Right, predictable, checks emails at the dinner table. This is an apology to you, the boring, non-stop scrolling, the lull kinds, the aw types, the been there, done nothing sorts, and you too, the fallbacks, the friend zone quarterbacks, the cheats, the creeps, the sheep. Sit this one out. This ride is not for you. This moment of silence is all you get.